Kum kawmi lek ka nih lai kha a ni a, ka nu, ka pa leh ka u te pahnih nen Dehradun-ah chawlh hmanga kan kal khan a ni a. Kan zavai mai chuan kan phur em em a, a bik takin kei chu ka phur lehzual a. Darkar li chuang kan tlan hnu chuan a tawpa tawpah cabin pakhatah hian kan thleng a. Ral lehlam lawkah khaw lian vak lo hi a awm tel bawk a, kan cabin bul lawkah chuan lui zau ve tak a awm bawk. Chu lui opposite ah chuan cabin hlui chhe tawh tak pakhat chu a lo awm ve a, a kawngka pawh a inhawng sa a, kan cabin leh kha cabin hlui tawh tak inkarah chuan. Thir len zar a ni bawk. Kan thlen tlai ni la la khan ka u nen chuan kan uak kual vel a, rin ai takin ni chu a ral chak a. Tlai a nih meuh chuan kha cabin hlui tawh tak lam pan chuan kan kal dun a. Mahse chu cabin atang chuan light a rawn eng chhuak kan hmu ta. Mak kan tih ang reng hle a, reilo te a chu light chu ka u nen kan mitah tak chuan min rawn chhun a, kei leh ka u nen chuan kan in en dun a, kan hlauthawng ve ve a ni, kan chhungte lah chu cabin ah an awm daih bawk si, ka hlau lutuk chu. Zawi te te chuan ka khur tan ta a, ka u dawih zep lo tak thin pawh a hmai ka en chuan a hlau ve a ni tih a hriat khawp mai. Eng en reng pah chuan kan ding dun reng mai a, reilo te ah chu eng chu a rawn thim thut a, chu thil ka hmuh phei chuan ka hlauhna chu a hma aiin a rawn zual sauh a, engmah ka hmu thei bawk si lo. Reilo te ah chu cabin atang chuan thawm mak tak mai hi a rawn ri a, ri kan hria kan hlau lutuk chu ka u nen chuan kan cabin lampang panin rang thei ang berin kan tlan dun nghal a. Kan cabin kan thleng tep tih ah chuan hnung lam ka hawi a, ka thil hmuh mak ka ti lutuk chu ka lungphu a chawl lo chauh. Putar tawp tak mai torch kenga kan lampang hawi chu ka hmu a, ka en chian chuan a kutah te a kawrah te thi mihring thi ni awm tak hi a lo kai hneng hnuang mai a. Ani chu kum sawmruk bawr vel ni awm tak tur a ni. A sam leh a hmuihmul te pawh a var vek a. Rap awm taka nuih pah chuan chu pa chuan ti hian a rawn ti a. Lo kal ta che u, toys tam deuh ka nei ania, lo let rawh u, lo kal ta che u. Chu thil kan hriat phei chuan chak leh zual a tlanin cabin chhungah chuan kan lut dun nghal a, kan chhungte hnenah thil thlen dan zawng zawng kan sawi a, mahse a tir chuan ka nu leh pa ten min awih vak lo va. Mahse chu putar bawk chu chemte kengin kan tukverh ah chuan a rawn lang leh a, ka nu leh pa te chuan a rang thei ang berin police an ko nghal a, reilote ah police siren chu a rawn ri a, putarin chu ri a hriat chuan rang takin an cabin lampang pan chuan a tlan a, police te chuan chu putar chu an han zawn ngial pawn an man hman ta lo va, kha putar khan naupang dang a lo thah tawh thu chu police te chuan min hrilh a, kha thil a thlen atang khan kum 15 lai a liam tawh a. Kha cabin ngeiah khan vawi thum vel chu kan kal leh tawh a, amaherawh chu tun thlengin thil danglam thleng engmah kan hre chhunzawm ta lo a ni.